Awle hei tun tumah chuanin video run thlak tak mai kan react ho leng a, hei Zozun page lampangin FB ah hianin ah Mizoram a rawn sawi chhe nasa khawp mai, Mizoram tih buai hi nuam ka ti tiin a rawn sawi tiin hei min rawn hrilh a, tin video hi min rawn thawn bawk a, chung chu kan en ho vanga eng chiah nge a rawn sawi kan hre dawn a ni. Hei tunhnaiah raltlan issue a lian a, dik taka sawi chuanin raltlan te an chepna chhan leh dinhmun derthawnga an awmna chhan chu he Zozun page vang hi a ni a. He pa hianin a thil chi hrang hrang a rawn sawi a, raltlan sum ei ru ang ten Mizoram mipui min rawn mawhpuh a, tin Ah ral tlan tanpuina engmah ka dawng lo, Mizoram hi nuam kan ti lo, Mizorama ral tlan hi nuam kan ti lo, Mizoram hi in la buai ve dawn tih ten Mizoram mipui min rawn bei thin a, eng pawh ni sela a video hi kan en ho phawt anga tichuanin kan ngaihdan te kan sawi zel dawn nia. Leia khelari om ke Leidung na de le vai suang mừng thế Im muan pen tên hong tai sanin Pen le muan đi nga nei lo zong Tu ten nge maw putar lo ti che a. An ngaihzawng vang che a ni lo maw? Tia chun leh zua te ka zawh chuan. Bawihte tleirawl chhuak chu i nih hi. Ai intur hei a chhungah nge awm in hria nam veng veng mai. Kohhran leh khawtlang huat. Ah, ang chi kha a ni mai lo ngu. I che mai nangmah vangin Mizoram ma Burma ho min au ve ta. Keimah vangin khatiang lampang comment kha rawn comment tawh teh su. Kan tawng hmain kan buai tawh. Ka tawng hmain an sawi fo a, ka tawng hma tun hma atang kan ngawi rei tawl tuk zawk. Ka tawng hmain an buai vek tawh a, an tawng paih lutuk a kan kan han chhang let ve na chauh a nih kha, chhan let na chauh a nih kha, tunah an rawn ngawi dak tawh hi hre rawh u, keimah vangin bang kha rawn sawi tawh suh u. Maw tumah chhan let intifing chhan let pawh chhang let chhang let ngam lo kha comment pawh kha rawn comment suh u, nangmah vangin te kha rawn ti rih reh suh u, ka tawng hmain nikum Christmas ta chin pawh kha lo chhui let rawh u, maw. Burma mi an hmuh vang nge tam em kha kan tawng hma atangin thil thleng daih tawh kan pi kan pu kan nu leh pa te hun daih tanga thil thleh awm tawh kan ngawi rei dawn tua kan chhang let mai chauh khatiang ang comment duk dak lo kha rawn comment a se Eli maw i hria em nangmah vang chu teh chi ti e kan tawng hma in an an englo tawh mawl lutuk mai engmah pawh tawng ngam der si lo mualpho pawh ngam lo intifing Mawl tuk. Keini mualpho huamin kan han tawng chhuak a, hreawm kan ti em em a. Hreawm tuar hi hreawm kan ti em em tawh a, a chutiang kara nang ni lo ngawih bek buk reng inti fing, hmel tha inti bawk si. A chi thlan a ni khual tuk a chu vai ka rawn live zuai. Nula a bikin nula nula ho kha maw bial nu tur ka rawn zawng ah ngai rawh hei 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 ka nei bawk a maw hei kan in kan in phang kan rui dawn zan kan lawk kan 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 rawk a umm ah Tawng ve kher kha a ngai lo. An tawng thei chu engvai kan tawng lo anga. I ngawih reng kan ngawih reng enge tangkaina awm a ni le. Kan ngawih reng enge hlawkna kan nei. Khatiang tawng thei ho kha alawm, khatiang tawng thei ah min puh ta a, khatiang tawng thei lutuk ho kha alawm chhan let ve an ngaih zawk a, tawng thei lutuk ho kha vei zawk che u. Tawng lo sela kan chhan let na tur awm hlei ni. I nihna i identity an sawi sak che nia na pawh i ti lo mi. Ai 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 nupui atan pawh i tlak lo ang khatiang khatiang kha chu rawn comment suh. An sawi paih lutuk an tawng paih tuk reng avang alawm kan chhan let a. Nangmah vang vang e yu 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 yu. Khawvelah an mahni chaw an awm lo. Khawvelah Zohnahthlak te zingah khawvelah an mahni chauh kha Zohnahthlak tura in ngai ho kha khawvelah Zohnahthlak an mahni chauh an awm lo tih hre rawh se. Intila milian, intila infing, zirsang intila inhmeltha khatiang angin a a mihringpuite hmangaih thei lo hmusit reng ho kha vei zawk rawh u. Khatiang ho kha vei a hun tawh kan tia kan chhang let a ni ve mai. Khatiang comment ho kha rawn comment tawh suh. Ka react leh zung zung mai tur ania. In in eng lo tu. Keini mi zawng zawng huat huamin thu kan sawi. Nangni mi rawn vei na chang pawh hre lo, chhawm dawl na chang pawh hre lo. Ngawi reng intifing hmel tha. Kan vei lutuk a, keini chu mi zawng zawng huat hlawh turin thu kan sawi. Thu tak a nia, thu dik a nia kan sawi mai. Chhanglet leh zel khan min huatna a zual zel. Chhanglet kan chhanglet loin ani min chhanglet tawh lo se a sawi tawh lo se la an mai alawm a nih le. Kan chhanlet loin chhanglet tur engvangin min rawn chhanlet bik a nih le. Aw kan ti tawp lawk ang hei a thusawi kal hmang atang hian Mizoram hi ah mi hi a hmu sual ve a ni. A Mizoram mipui te hi ah mawl tak ang leh mahni hmasial leh ruihhlo hmanga sumdawng tam em em na angah min rawn hmu a ni ber a, a thinrim thlak thin khawp mai a thil thlir dan hi engpawh ni sela kan en zel ang. Tunah tun anga tun anga kan an an ngawih tawh hi nge chu comment ah chutiang chutiang in rawn sawi leh a. Hmana kan chhan let tawh avang tunah engmah pawn rawn sawi ngam tawh lo hi. Kan ngawi kan ngawih mai mai lai khatiang comment kha rawn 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 rawlh ziah su. Khatiang kha sawi pawh ka peih tawh lo. I hria maw? Kan i comment i i AC na lam hian ka riak anga i lar leh viau mai tur ni aw. Nangmahni comment duk dak lo ho vang lam kan tawng te an ata dik takin kan sawi ang. Tuna video pakhat kan siam a, in comment na zawng zawng kha mi in va comment na kha duk dak lo leh over deuh deuh a min comment thin avang khan kha kan tawng kan tawng a over ve a ni mai, kan thin a rim ve a kan tawng a ni ve mai. Tuna mahnia video hmasa kan tawng ka tawng na tak tak an tih te kha a viral vek a, enge khami chauh kha an tih viral a nih leh khatiang tawng tur khawp khan enge an rawn comment ho kha mi rawn chhan leh no kha lo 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 en hmasa teu Khami ka live laia ka ka thusawi khatiang ang ka sawi chhan na kha an comment na kha lo chhiar hmasa rawh. Youtube ah pawh comment na kha lo chhiar rawh u. Tha tur ten mi an an ti nasa a thui Burma ho pa thui thui engah pawh ngai lo Burma ho mai mai thi rawh u thi chhaw rawh u thi rawh u ka that dawn che tih hlir a ni khan comment na kha. Khatiang mihring an mahni mihring pui pawh mihring ang a hmu thei lo ho comment avang khanin kei pawhin comment ka chhan na mai chauh nih kha. A tawng a ta fakin thu ka sawi bik lo. Burma ho an rawn ti chuan Burma ho zawng zawng an tel vek. Burma ho an rawn ti a Mizoram ho kan ti kan tawngkam kan hmang ve mai a chu chu a nan tihna chhan tur pawh a awm lo. Khatiang comment duk dak lo kha rawn comment rawn kem sawi mawl lutuk mai. Pay kha an tia i hria lo mai mai a nih chu a ngawi lo. A that na that chu engah mah min ngai lo a Burma ho mai mai engah mah min ngai lo a mi pakhat Mizoram pawhin an buaipui ka lawm zawk e aw. Engah mah an ngaih loh hianin Zoram pum ka ti buai thei ania. Maw nang ni vang lo in ti fing in ti la milian in ti la hmel tha oi dawi i zep lutuk ho khan comment pawh rawn comment tawh suh. In thing em Burma mi Burma mi rau rau ah pawh in dawi zep hle tia ral tlan te hi duh thua tlan kan ni hleinem nge ral tlan tih taka min hmuh si ta ral tlan te hi duh vanga tlan kan ni hleinem a harsat vanga lo kan tlan a. Lo se kan hetiang khawp mi an hmuhsitna ramah kan tlan pen ring ami. Ral tlan ho mai mai. Kan tlan paih viau turah te an ngai ami. Ka mu ti awp vek he nui ka block daih dawn. Hetiang thu sawi chak loh nak a lai. Kan ngawi tawh an ngawi tawh khatiang khan rawn comment tawh su khatiang khan rawn inrawlh tawh su. Sawi pawh sawi sawi tawh su. Khatiang sawi tuma live pawh kan ni lo. In comment na avang hian kan thin a rim. In comment duk dak loh na avang hian kan tawng te ana hre rawh u. Mawl tak Eli ti ve i hming i hming i hming te kha pu zo rawh i mawng kaw Eli kha nih chu. Eli in ti ve si i va Eli lo ve. Hmai chhan a hmuh che ka chak khawp mai. Sum hau hau này ba ba cái gì lo mà sum hau tua sum hau tua có ngang xa dàn dân mà ei ei ma Nula in awm em? A vawiin chu maw nikhua te ruah te rawn sur teh mial a, a chi thlahna nikhua lutuk a chuvang chuan ka rawn live zawk maw a va nikhua ve kan rawn ti na chhan. Eiha. Mizo Mizoram ho Mizoram ho ka chawk buai thei hi ka lawm khawp mai comment pakhat an react an buai em em a keini ang comment zawng zawng te hi lo react sela an kum khat ai khawp a niang chu. Mian hmu phir lutuk hi buaithlak a ni. Mizoram ah te kan tet te atanga awm eh kan hnehsawh tawh tawh a ni. Mizoram chhung te chu a zawk mai ina kan sawisel na chhan tur hi a awm lo hrim hrim. Mi pangaiin kan awmna ram kan ram kan zo hnahthlak te awmna kan pianna kan seilenna ram a nia kan vei ve a kan tawngin Mizo tawngin Duhlian tawngin thu kan sawi chu zawng chu ni mai engmah danglam eng emaw awm lo a zo a ni mai. Sap tawngin thu sawi ila an buai dawn lo Mizoram hi. Burma ram pawh buai dawn lo, Sap ho an buai dawn, Korean tawngin thu sawi ila Korean ho an buai dawn kha a ni mai a ni. Maw khatiang ah kan tawngin thu kan sawi a, kan tawng kan ramah maw kan lar loh vei ah Thailand tawngin tawng la Thailand a i lar mai ang chu chu a ni mai. Nangni intila mifing inla intila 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 mifing intila changkang inti hausa inti model inti Christian ho lem chang ngawi reng chhungril ah lem hot viau bawk si ho kha keini chu kan pawn lamin kan lang chhuak kan sawi chhuak a kan thinrimna a reh leh mai maw a takah phei chuan belhchian ka dawl zawk. Kan khua har a ti hian kan ti ti a ni ve mai. A takah chu tiang ang kan sual kan sual tiva sual hmel angah te min chhuah a, kan sual lam lam lo. A takah min hmu la chuanin maw teuh lo mai. Keini chu ti hian kan ti phawng phawng ti phawng phawng kan nia, engmah chu tiang engmah a awm lo. Nangni ngawi reng in la mifing, in la ti zir sang, in ti la hmeltha, in ti la hauhsau ka in hlauhawm fe zawk. A ruk a ruihhlo tawlh zung zung ho, ngawi reng ho ka in hlauhawm zawk. Nangni sumdawnna Nangni sumdawnna a chhiat eng emaw vanga ka keini chu tiang rawn huatna chhan tur a awm lo. A ruk a inhna thaw vang alawm ral tlan takin a kan tawrh phah. Kan tawrh phahna hi kan sawi ve hun tawh kan ti mai mi rethei hoin. Nangni ngaih rei vel nge nangni sumdawnna a ruk a Maw mi kha ruihhlo hmanga tual in thah eng emaw na ho kha khang ho vang khan mi ral tlan tam takin huat kan hlawh huat phah kan hlawh a chuvang chuanin kan sawi ve chauh. Sam Ka sam hi ka met dawn mi ka ti hai nakin ah ka va met lawk teh ang Sophia Elm eh Sophia hi pawh hei mi be duh tawh lo a heng mi hre lo ang te ni awm tawh a kha. I duh leh dah la ni mai chu Eli kha maw i duh leh dah langin i duh duh kha i Facebook ah post rawh i thu thu i personal ah ka buai lo keipawh ka personal ah i buai tur awm lo. Sui te nang kha lo ngawi tawh rawh i pa i chawm ka ni lo min chawm langin i thu ka awi ang. Khatiang comment kha rawn comment rawn comment su in duh leh in Facebook atang live ila sawi ve mai ta che u i duh leh min rawn react ula in ngam leh kei pawh ka Facebook atang ka page atang ka live a chu zawng chu ni mai in thu lo ka thu in thu thu a min awm tir duh leh min chawm ula kha hei kha nuai khat thla tin nuai hnih nuai thum min rawn pe ula ka ngawi hmak ang in chawm sei lian ka ni lo thu thu a in awm tir duh chuan min rawn chawm ro. In duh leh in duh lo leh nangmahni pawh in youtube youtube atang live ula youtube ah video siam ula facebook ah pawh video siam ula live ula sawi ula ni mai ve lutuk a mi tunai comment ang te kha tunah inchhungkaw thu te kha min rawn rel che sela rawn eng emaw sela i duh dawn bik ami i va hmel che ve tha i duh em i hmel haw rawh u bang nge hmuhsit takin inchhungkua kha mi pakhatin i thenawm pakhatin pawhin rawn hmuhsit che sela i duh dawn bik ami. Maw? Khatiang chiah kha a ni mai. Maw? I duh lo ang chiang tur bawk an duh bik lo keini pawn. Peng phung mai. Inti la mifing ho dawi zep inti la nula pumpa tlangval pumpa ve si. Thu tak te thu tak hi in hre leh lutuk a kan chhiat phah chu a ni hi in inti la mifing leh lutuk a in fin man zar kan zo zer zawk a ni hi in inti la fing in inti fing lutuk a engvang nge fing bawk se ti khawp hian kan la buai char char a in fing viau ni chuan in buai tawh lo ila a ni le. I a si tawng thei si ti ringawt in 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 a lo a in mawl lo a in fing tak tak a ni chuan engvang nge ram hi a buai reng a ni le in in ti fing a ni chuan ram ram buai te hi mahni leh mahni in kah reng te kha duh tawk mai ta che u in fing lutuk a in in ti la fing lutuk a kan buai hnam leh hnam indona te thlen reng hi in mawl a mi. Mifing mifing awm khawm vang alawm ram te hi a buai a, mahni tang hma in hai lutuk a, unau bawk a in pum khat theih loh hi, sum in duh lutuk ruak lah, in zir sang a sum in duh lutuk a, chumi chuan in nangmahni tlang hma ha in duhna a rawn awm a, in chapo tual tual a kha khan in pum khatna lai amah in in duhamna khan a hneh zawk cheu vangin kan in do kan in do phah. In fing leh lutuk a, in mah nangmahni chak ai kua tan chauh in khawrh in khawrh a, in fing leh lutuk a kan buai reng. Hei leh chuan hi chu chu hre ro in la fing ho. Ti la fing ba ngia kui kuah ke hmel chhe si hmel chhe si i duh leh hmel tha la kei duh leh ka hmel tha duh leh ka hmel chhiang a i siam ka ni hleinem. Tawng thei si tawng thei lo pasal a in duh ami tawng thei lo khawvelah mihring lo zawng tawng thei lo ila in duh ami. I tarmit kha pa lo e a pa viau bawk a ni ti hian kan bum zawk ang a ti hian ti hian kan bun ang a eh tarmit dang pa lo lo hei hi pa zawk em hei hi umm ti khan a fuh zawk em. A hei. Hemi khat hi ka in zo dawn hei ka rui tan tawh riau nia comment hot deuhin rawn comment chuan kan kan lam kan lam tawh ang ha maw hei ah ka rui deuh tawh tlat mai kei chu ah hei chem chem tawh mai ni maw hei chem chem tawh mai ni hei chem chem. In in la milian ho in la changkang tak tak ho tarmit entir nan ka rawn bun mai chauh ni hi aw an an lo riak an lo riak leh duh takin hei tarmit mai mai te an lo riak leh duh anga Mizoram ho khan a tarmit bul a lian si chhe si a hmelchhe si an rawn tih turin ka rawn in lat ka rawn in content a ni hi hei maw an lawm a ho sia an buaina a ho sia. Fuh chiang a ni tawp mai aa fuh chiang fuh chiang lo maw. Ai ha bialnu tur ka va duh ve. Tikhanin a video chu kan en zo ta a, kan sawi duh chu hetia social media kaltlanga min rawn beih reng na ina a hrin chhuah chu hei tihianin nang pawn i hre tawhin a rinawm. Tin, raltlan ten kan Mizo hmeichhia te pawng sual an lo tum a, tin, zahmawh rawng kaiin an serh te an an lo phawrh khum a, chu mai duh tawk lovin kohhran upa te kut an lo thlak a, tual an that a, maw khatiang hrang hrang a thlen tawh laia kan la in Sawisel, Social media kaltlanga kan la insawisel fo hi chu a sim a tha khawp mai. Zozum page hianin thu leh hla hi rawn nei tawh miah lo se tih hi kan duh thusam a ni. Kan duh loh thleng thleng hi kan thleng ang tih a hlauhawm khawp mai.